kan zir tur chu kum tluang bukhat na pol khat Mizo Zirlai ania no pangten uluk takin in lo ngai thla theu don nia Zirlai pahnih na kan zir dona Zirlai thu pui hi Rawng ti ania Rawng chu enge ani han soi te u Rawng chu thil eng po kan mitin a hmua alan dan ti chiang tu hi ani Rawng chu thil chei moi nan te kan hmang thina kan man thiam dana zirin thil lan dan atimoin atimoi lo thei ani Rawng chi sang then khat te han soi ila a sen tuna kan en lai hi Rawng sen ania sen tin alema hian tomato sen kan han da no pangten ti khan thil sen chu enge in hria thiam theina turin thil tam taka helo po sen hi a omani ti kha in lo hre thiamanga tin adot le a hianin ser thlum rawng ti ni a tuna kan en le me ki ser thlum rawng ani a ti chuan tuna kor in khai kan hmu hi ti sat in khai hi ser thlum rawng chu ani a chuan adot le a chuanin adum ani tuna hian hei kan en lai hi adum ani a adum plain adum hlang ani a motor dum alema hian kan han da ve thung ani a tichuan adot le a hianin avar ani hei avar chu no pangte pon kan thre vekin arin oma a entir na hanin pheikhok var sar mai kan han da rawng var hi rawng thiang hlim tak mai ni a mu po nuam bawk ani a var hi chuan mil lo po hi nei lem lo a adot le a hianin a pawl ania hei en chiang ila pawl vat mai a ni hlia pawl en ti na turin kan han da a ti hian a rawng pawl chuan thil sang sang in hme le hme lo te po nei ve thawa tuna chuan ni hlia pawl kan da hi in hme em mai ni adot le a hianin a eng ani a tuna kan hmu hi hei a eng ani a a en tirna a milama hian bal hla eng kan han da a thil eng rawng eng hi chu nang ni pon in hrianga a en dan hi hei tuna chuan bal hla rawng eng ang chi kha kan han hmang ani a adot le a chuan a hring ani a hring te hi chu kan hre thiam viawanga no pang ho pon chan chu hnim hring te thlai hring kan an tiang chi ho thingkung a hna nei ho hi a hring ten ni ta tuna po hianin hna hring lem kan an da ani a adot le a sen duk kan an da le a hei a sen duk ani a rawng mawi tak mai ni a sen duk chu ti chuanin hei me chelam te pon kor sen duk te hei tuna chuanin a lema hian pheikhok sen duk te kan an da a nakina te chuanin hei me chelam pang pon kora te po in la neyanga sen duk hi rawng mawi tak mai ni a rawng hi a zaum boka ti chuan a dot le hen a buang ani a ti chuan hei a buang kan an tia a eng aya lang thim deuh si tam tak chuan a eng emaw tih pal te po ol ve thina ma se tuna kan hmu lai hi a buang ani a tin a lema hian ei sakor buang kan han da sakor po hi nal em em hi rawng buang en a ha dam a mi te ti ha dam khop mai ti chuan a dot le a hianin a sen dang ti ani a sen dang chu hei tuna kan hmu lai hi ani a mit a ha dama a rawng hi ngai no be ya me chelam pang ho in me chi le du chi tak ani rawng sen dang hi chu mi pa hi chuan kan in me lutuk lem lawa ma se me chi hen in cheinan hei beka te le pheikhok kan tiang te kora te anan man hian a mawi em em a tuna kan en lai hi a sen dang ani a ti chuan tuna kan hmu le hi a uk ani ta ni a uk kan an ti chuan hei rawng a thim dewa ma se thim mu hriom tak ani lowa a uk ani a ti chuan a en tir na tura hianin lukhum par kan an da hei lukhum par hi mawi khop mai a rawng hi a uk ani a rawng dang chu ni sela nal pui kher lo mai the lukhum hian ma se rawng uk nen chuan hei in me khop mai tin a to bera chuanin tring rawng kan tia Mizowin
chu mi chu hei tu na kan en lai hi ani a tring rong ti ni a hi di chuan a en ti na tur hei do kan khu na puan khi tring rong kan ti ang chu ani ta ni ti chuanin kan soita ho zong zong te kha rong Mizo vina kan lo soi thin dan te kan lo man thin kan lo ne thin te an ni a heng lo po hi lam dan sang sang te lo chua ka tu na chuan khang te po kha in lo hriat pol mai thaya a thena te phei chuanin chu mi rong jok chu ni lo mun le kan ti ang chi sap tonga han soi chi ang te po oma kan zir ho hi Mizo vina kan lam dan le kan soi dan rong te an ni a ti khan nakina nang ma ni ina le ka buwa chei tur te oma khanga khan enge a in me deuh te le enge a moi pui tur ang chi kha nang ma ni pon in thlang thiamanga rong hi in than thiama a in choi dan te in man thiam chuan in thil chei ati moyanga ati lang fianga en anuam em bok do na ni le khang te kha wena kan zir thei te chu ni